Awle, tungkar kan Bible quiz kan lo tan leh tawh ang a, kar hmasa lama kan rawn sawi tawh ang khan Ezra bu atangin kan rawn ti tawh dawn a, chuan tungkar thawhtan May ni 25 atanga Inrinni May ni 30 thleng khan a theh luh leh thei dawn a ni. Chuan tun tumah chuan Ezra bung khat atanga bunga Teh teh chauh kha kan ti ang aw. Chuan kar hmasa lama ah kan zawhna chhanna te kha kan rawn tarlang leh ang a. Pakhatnaah chuan Mika khan a nu tangka rua engzat nge ruk tih kha 1001 a ni a. Tlangval pakhat Mika'n puithiama a lo siam kha eng hnam nge tih kha Juda hnam tih a ni a. Enthlatu panga te kha khawi khua atanga lo kal nge tih kha Zora leh Estaol khua atang tih a ni a. Dan khaw hmasa hming kha eng nge tih kha Lais a ni a, Lais aw. Pangana Israel mite khan indo an puahchah khan khawi khuaah nge an inkhawm tihah khan Mizpe khuaah tih a ni a. Chuan paruknaah chuan Israel leh Benjamin an indo dawn khan Juda lamah khan mi vei khaw reng zat nge awm tihah khan 700 tih a ni a. Pasarihnaah khan Israel fate khan Juda ho an beih dawn khan Pathian an rawn a, Juda ka tih hi Benjamin aw, Pathian an rawn a, eng hnam te nge Juda beih tura Kal hmasa ber ang an ti a, Pathianin eng hnam nge a ti tih kha Juda hnam tih a ni a. Chuan pariatnaah chuan Silo khua kha eng rama awm nge tih kha Kanaan rama awm tih a ni a. Pakuanaah chuan Israel leh Benjamin an indo khan Benjamin ho kha an tlawm a, khawi lungpuiah nge an tlanchhiat tih kha Rimon lungpuiah tih a ni a. Sawmnaah chuan. Israel leh Ben Israel ho khan Benjamin ho kha an hneh a, Benjamin ho khan nupui tur pawh an indaih lo va. Israel ho khan Benjamin ho kha khawi nula nge nupui turah man rawh u an ti tih kha Silo khua nula ho tih a ni. Ah inchhang dik deuh vek a, dik loh vak kha a awm lo a ni tih a ka sawi duh a, a lawmawm em em a ni. Chuanin tun tumah chuan Mika bu atangin kan ti ang a, ah A hlawk thlak leh dawn hle ni tih atanga lo chhang regular deuh lo chhang ho kha chuanin Bible kan tih chin chin hi chu in bel ve viau tawh ka ring a, a lawmawm pawh ka ti em em a ni. Chuanin tunah chuan Ezra bung khat atanga bunga tur kha a ni aw. Chuanin E, chumi hma ka sawi tu chu in theh luh kha kan lo hmu aw, number kan lo thlak avang khan ahh a sin bawk si lova te kha an tia mahse kan hmu vek ania tia ka sawi duh a, chuanin kan sawi hmaih theih loh tun thleng a kan Bible quiz kan tih theihna chhan chu Ebenezer Studio and Academy Aizawl te anmahni vang kha a ni a, an tan tih let sak theih kan nei lo a, tawngtaina khanin eh. I bawh zui ve ang u tih tiha ka sawm duh cheu a, ah hriselna te, hnathawk thei tura hriselna te, chhungkaw dam tlang te kha vawikhat tal lo dilpui ve ru aw, chu chu ka rawn sawi duh a, hei tun thlengin Bible quiz te kan la tih theih phah a tih zel pawha kan tum a nih chu chuan Chu bakah chuan anni hi PL Plaza Zarkawt PWD tlangah khan an awm a, chuanin tar kum 80 chung lam te hun puma Pathian rawngbawltute kha an tin lut ang kha an khawihsak thei a nih chu maw? A hmuhnawm lutuk in en duh chuan ka sawi thin tawh angin IG velah khan Instagram leh Facebook ah khan Abineil Studio and Academy Aizawl tihah khan lo va en ru aw. Chuan ni chungah khan kan lawm em em a ni tih a ka sawi duh a, chuan kan video te hi en chhuak thin ula ka duh a, a chhan chu thehluh a tur number kha in hriat loh in lo en chhuah loh vang khan a hma miah khan in lo thehlut deuh nual hlawm a, mahse a then chuan en chhuak a tam zawk chuanin a ni chuang lo a tlem te a nih chu an rawn thehlut a. Kan video te min lo en chhuah sak hram hram thin tur khan ka lo sawm bawk chu a, thil tha deuh te pawh a kan rawn sawi thei a maw? Chuvang chuan min lo en chhuah sak hram hram anga chuan theh luhna tur number kha in la chiang vak lo mai thei a, a tawp lamah hian video tawp lamah khan ka rawn dah leh dawn a ni aw. Chuanin ka sawi hmaih theih loh chu kan video link te kha min lo share sak rawh u ka tih kha ka vei em em pakhat tun tum chu kan sawi teh ang tunlai khawvelah chuan Mite hianin thil tha ai hianin eng emaw mai mai hi kan buaipui em em a nih chu. Hei entir nanin helaiah miin Pathian thu sermon la awm ta se, sawti laiah sawnin mi pakhat kha an lo sawi sa emaw thil tha lo lam maw kha kha awm ta se a view tu kha a tha lo lam kha a tam zawk zel a nih chu. Mahse keini helai atangin kan tih reh ve mai mai theih kha chu ni chuang lo tih hi chu ka chiang lutuk a. Amaherawh chu chumi a karah chuan mi eng mi thenkhat te maw Pathian thu ngainatna kawngah te ah Hma an lo sawn ve mial phah takin tih rilru pawh a he thil pawh ti kan ni tih ka sawi thin kha. Chuvang chuan kan link te kha min lo share sak ula, a lawmman dawn hrim hrim tuma chhang a bul tan amaherawh chu. Mahse tunah hi chuan inhlawkpui ve viau tawh tho hian ka ring tlat a ni. Chuanin ka rawn la sawm zel dawn che u ni. Ah link theh darh ah khan maw in lo nin te pawh a ka hlau mahse ka rawn sawm tho tho dawn che u ka sawi thin a kei chu tumah tanpuitu em em khatiang theh darh kawngah khan ka nei chuang lo a min en tu te leh quiz min lo chhan sak tu thin te khan ni mai a chuan view tu te kan nei tam loh ai hian chhangtu hi kan thahnem thin a hei ka hlawm em em a Pathian malsawmna a ni keini tih theih a ni lo a ni tih ka hre chiang a ni. Chuvang chuan Pathianin nangmahni a thawk zel ang tih pawh hi ka ring tlat a. Tin, in chhan tawh khan eng emaw tal hian hlawkpuina in nei dawn hrim hrim nakinah eng nge mamawh hunah han Pathian thu hi chu keimahni han a lo kal thin a, chuvang chuanin a rawn la kal anga in mamawh hun takah han a rawn la thlen thin kha ka ring tlat a ni. Awle, tunah chuanin kan question lamah kan kal tawh anga ahh Ezra bung khat atanga bunga kan tih kha maw? Chuan pakhatna ah chuan kan ti nghal ang aw. Ezra hun laia Persia lal tunge? Aw. Ezra hun laia Persia lal kha tunge? Vawikhat ka sawi leh ang. Ezra hun laia Persia lal kha tunge? Aw. Pahnihna ah chuan Jerusalem hi eng rama awm nge? Jerusalem hi eng rama awm nge? Aw, Jerusalem hi eng rama awm nge? A awl hlawm lutuk tun tum pawh hi maw? Pathumnaah chuan Lalpa ina bungbel te vawngtu kha tu nge? Aw, ka sawi fiah lo mai ang inchhiar vek ka inhre dawn tho. Lalpa ina bungbel te vawngtu kha tu nge? Lalpa ina bungbel te vawngtu kha tu nge? Aw. Palinaah chuan hla satute kha tu thlah te nge? Hla satute kha tu thlah te nge? Aw, hla satute kha tu thlah te nge? Panganaah chuan Lalpa in sak hotu atan eng chi te nge an ruat? Lalpa in sak hotu atan eng chi te nge an ruat? Aw, Lalpa in sak hotu atan eng chi te nge an ruat? Paruknaah chuan Lal Arte Zerzia lehkha thawntute kha tute nge? Aw, Lal Arte Zerzia lehkha thawntu kha tute nge? Vawikhat ka sawi leh ang. Lal Arte Zerzia lehkha thawn kha thawntute kha tute nge? Aw. Pasarihnaah chuan Ezra buah zawlnei pahnih hming kha tute nge? Ezra buah khan zawlnei pahnih hming a lang a, tute nge? Aw, an hming an hming ziah tur. Ezra bua zawlnei pahnihte kha hming kha tute nge? Ezra bua zawlnei pahnihte hming kha tute nge? Aw. Pariatnaah chuan Pathian in sak that thu petu lal kha tu nge? Aw, Pathian in sak that thu petu lal kha tu nge? Sawi leh ang. Pathian in sak that thu petu lal kha tu nge? Aw. Pakuanaah chuan Laldaria lehkha thawntute kha tute nge? Aw, Laldaria lehkha thawntute kha tute nge? Laldaria lehkha thawntute kha tute nge? Aw, Laldaria lehkha thawntute kha tute nge? Sawmnaah chuan Jerusalem biak in lungphum phumtu kha tu nge? Aw, Jerusalem biak in lungphum phumtu kha tu nge? Jerusalem biak in lungphum phumtu kha tu nge? Tih leh chu aw, Jerusalem biak in lungphum phumtu kha tu nge? Tih leh chu khang te kha a ni a, kan question te an har lo em em a, Har tak tak hi lak chhuah kha tulna pawh ka hre chuang lo a, kan chhiar tho tho a, kan duh ber chu Bible chhiar kha a ni mai a, chuvang chuanin har tak tak kha. kha lak kha a tul em em na kha ka hre lo ni chu chuanin a awl dawn lutuk tuna mi ho pawh kha maw hmuh pawh harsa lo tur kha a ni a chuanin Pathianin rem a tih chuan Inrinni hun pum kha awm tawh a nih chu maw thawhtan atanga inrinni chhung khan a theh luh thei anga chuanin result te kha Sunday tlai dar nga hnu lamah khan in lo chang thin anga kan rawn puang thin anga ah kan youtube channel ah hian kan rawn upload anga chuanin Instagram ah leh Facebook ah khanin story ah khan kan lo hmang thin anga HP Sente i tih kha khatah khanin ka story kha in lo en ang a tah khanin lawmman dawngtu chu a rawn lang ang aw youtube en kher loh tan pawh khan. Chuan kan chhanna te hi umm in tih dan kha a tha reng a thla pawh kha a fiah fai deuh hlek a rawn thawn theih kha ni se ka ti a a tha tlangpui tawh a chuanin ka lawm em em a tin ka lawm em em a chu hei ah ti ve mai han helai atang hian tih hian bible quiz te ka lo ti ve a mi 30 vel ten an han chhan hi chuan awi ka lawm lutuk a hetiang lai min chhan sak tu ah ka nei kan nei hi Pathian khawngaihna a ni a in thinlungah Pathianin hna a thawk thin a ni tih hi a chiang rengin ka hria a, chuanin hei tawngtaina te pawh hian keimah te pawh hi min lo hre ve thin ula ka duh a, hei ringtute chu in tawngtai pui a, in hmangaih tlang tur kan nih kha chu chu ka ti a, tin harsatna te pawh kha lo thlen ve tho bawk ula, inkawm bawrh bawrh ang u, ka number in neih vek tho ka maw, in harsatna te pawh kha min rawn share bawrh bawrh rawh tia ka sawi tel duh a. Chuan tungkarah te khanin i lo chhang leh ang a, thahnem kha min lo ngaihpui zel ula, in status ah te khan min lo hman sak ula, kan link te kha min lo share sak leh bawk ula, chuanin tungkar te hlim takin dam takin lo hmang ula, in zavaiin Bible quiz chhan nuam vek ule, bye bye ule.